Burma rama an awm lai hian inhmuh thiam lohna eng emaw lian tham ang reng tak a thlen avangin Manipur lamah an insawn ta a, chulai tang chuan i lo ngaithla leh u. An inhmuh thiam loh dan erawh a sawi thenkhat te hnam leh hnam intih thiam lohna awm thei thil a nih vangin ka rawn cut then ta mai e. Burma ram atangin Manipur ah kan rawn sawn a. Manipur ramah ri ah ka han awm a, thla engemaw zah chu ka han awm a. Chutih lai te chuan kham pangah hian thangtung a rah a, thangtung rah kha tawl lo leh tuk lo vel hi an tlan em em mai a, thangthleng kan kam a, a venin kan veng awk mawlh mawlh mai a ni. Tiang te chu khan an awm a, deuh ve liau lai kha a awm a. Mahse, khatia kan han tih khan BSF khan kan awmna hnaih deuh lawkah khan camp an rawn nei ta sia. Kan inhmu chhuak ang tih kan hlau leh a, Burma bawk chuan kan let thleh leh a. Engmaw ti ti chuan kan zuk insawi rem kual leh a, khan an awm leh thei a. Kha kha khilai kan awmna pawh keimahni leh keimahni kha mit lo ti chi mit vek chungin kan lo inman hmasa tawh nghe nghe a. Tiang chuanin kan boruak kha a that chho leh deuh a. Tah chuan thinglai kan awm lai chuanin ram chhuah te kha a nuam khawp a. Sih ropui deuh mai hi a awm a, chu chu eng sa pawh hian an tlan a, chuta mi chu kan kap hnem. Khawp mai sazuk, sakhi, sanghal, sial thilah chuan ram a la ngaw a, sa an la tam a. Zawng ringawt pawh hian buh an ei lo a, ramsa Thil a leh thlai rah hi an ei a. Chungah te chuan lawm kan sial kah te lian asin. Hmu ve phei la chu ropui ti ngawt ang. Pu Pu Piana kah kha a ni em? Enga? Pu Piana kah kha a ni em? Ni lo. A kap tu chu maw? Kawnpui khua za hming thang a. Hi nia. A kik leh tin karah hian keini ang pate hi chu pathum kan thu lek zat a ni. A nih tak chu. Chu chu a nia. Tin indopui laia mi nge niang lei min tei loh chu lei minah chuan bawm kan chhar a. Chutah chuan sahbawn sen tlang fiat vel hi lo inrem a, a var hi. Bawm a ni ngei ngei ang kan tia kan phawrh a kan chhu dip a. Tah chuan sangha bawm nan kan hmang thin a. Battery tiat lekah hian a bawm zen chu lo ni khawp mai, puak na khawp mai. Chutiang te chu kan tal vel a, tin sai te pawh kan kap a, tin sanghal te pawh a zuang lai tiang reng hian kap ta nalh nalh a, zawnin pahnih te tiang te chuan khilai chuan ramsa la tam a, kan hniang hnar a, chuan khang kha Khilai kan awm dan te a nia. Tin kum thum ang chan chakmu kha kan bel a nia kum hnih leh tih. Homely ah khan sipai an awm ve reng a, an hre miah lo. Keini chu kan inhriat tawn dan chu kan haw thla phul lenah kawng kan kan a tukah a vai min um thei tlat mai a. Chuvang hnam rinawm Kan ni ka han tih te chu keimahni zing atang kawk tu kha a chhuak duh a, kan rinawm khawp mai hian ka hria. A chhan chu kan turah seng vek kan nia. Kan lo inzirtir dan a fuh loh vang kha a ni mai a. Khang kha kan han tawn dan a ni. Hit atang khan koh thlak kan ni ve leh ta. Hit atang khan 78 ah min ko thla a. 74 khan Chutah Bangladesh ah kan lut phei kan in man ta nghet ka maw? Chu chu kan usa tha zawng zawng te kan man vek a, chung te chu kan dinhmun te a lo nia. Khilai atanga kan rawn chhuk thlak khan January thla kan rawn chhuak thla a, tah chuan a hma a Pu Biakvela lo haw thla te inkahna chiah khan ka rawn kap thla ve leh a ni. Kha kha a kawng a ni lawi si a. Tah khan Sanghnuna North Hlim En aw North Hlim En bula Thei Changbung khua saw thi a. A chhungte chu Kolasib ah khuan a awm tawn ka hria turah chuan. Kha pawh kha ruang kan la lo a. Chaltlang khua hriat a. Tunah khian Dili veng a awm a, khi khi a ban kha kah chhiat sak a ni bawk a. Zan phei chuan ka ho a kal kan nih leh nghal a pathum. A min kap hnai khawp a. A hrehawm khawp mai a, tawrh tawp loh kha chu a hau tawrh a ni deuh tawh mai bawk sia. Mipui te kan infu lo a silai hmun a van nei ah ka tang a tun thleng hian. Chungte chu kan han lut tur kha a khua dai kan han thleng a tlai lamah ruah kha rawn sur thli rawn thaw vuk vuk a khaw dur kha rawn siam a ruah rawn tla ringawt a. Kei pawh hian khuah kawl sipai an awm em ka ti nghe nghe a. Kha khua kha buhfai lamna turin kan duh si tlaiah kan commander te khan sipai pathum hruai lova kal rawh i duh duh thlang dawn nia an ti a. Ka hlau lutuk a tah chuan an awm ka rin vang khan mahse ka hlau ka kal ngam lo tih ngam khan thawh si la. Kal loh theih khan si lo kan va kal a, ka hma pahnih kal a ka hnungah pakhat. Thlanho hi enga kopang phen phei zelin kan kal a, khawlai kan han thleng thla kha kan han ding khawm kha a reh thlep bawk sia. A mipui pawh an awm tawh loh dawn hi kan tia. Kan ding khawm tak kha a hla lo. Meter sawm pawh tling lo, meter sawm khawlai fai kha a ni sia. A zi thin deuh bathlar te atang khan min rawn bar sa mai a kan tlu pawp pawp a hmasa ber kha an kap thlu a ni tlu reng a a dawt kha a ban an kah ti an kah thlak sak hmawk a kei kha dawt leh khan ka lo tlu hman hlauh a kha khan min ti him a niang tah chuan hriata kha Chaltlang khua an kap fuh chem ka tia ka ban a min kap fuh tih. Thi kha chhuak nasa lutuk a. Ka rawh uih zawk phawt ila ti hian Ngamkhaia kha hnung tawlh pahin rawn hmet ri reng rawh min rawn charge loh nan ka ti. Tung kan insa seng phei tak. Sak hnungna kha chu let renga kan la thei si lo a. Tah khan a tuk zingah an la aniang silai kha rawn ri leh ta. Tiang khan e hetin chu ar elin kap ang kan ti kan phei leh ta. Mahse, a kal che leh tur kha keimahni bawk ka ni leh sia. Min lo kah hlum belh lek deuh kan hlau leh sia. Kal leh lo man ka tia kan withdraw san ta. Tiang chu kan lo chhuk dan khanin kan tawk a. Chuan Mizoram kan rawn lut a, 78 khan Phullen-ah hian duty in kan rawn lut pawh kha Sawtah Darlawn aw sawl engah kan rawn chhuak thla kan am leh mi nui sawn zawng zawng kha inbiak lai ni vang khan CBI te khan an rawn la a. Hei Captain Lalthlana te pawh hian rawn tel a kan silai la ah chuan dah khuta awm ta bak tawng a awm ta hi heng te kha khak lai khan that lai te a ni. Mahse kha kha Sivangpui lawlah kan insem darh a. Suangpui lo lah khan chawlhni khan mikhual kha kan tam ta riau sia. Vai ho khawlai rawn fang khan lo kal a CRP kan zing a mi Vanlalringa kan tih khan kha te rawn fang mai mai kha a lo hlau kha tlan che khang lang bawk sia an um ti tia hmel thar tam si kha kan inring hlel a keini pawh khan. Tuikhur RV ni rawh se tih kha kan inthil thlet ta vek a, tuikhur lam kan pan ta vek ringawt thawmhnaw pawh keng loin. Kan thlen in te khan kan thawmhnaw zawng zawng kha tui chawi tur hian an nil lo kal sup sup a, tlinah te buhfai kha tui umah te rawn dan chuan sawl eng panin kan kal a, sawl eng atangin Tiparin ti mai la TMB min phur a, sawtah thingsat piah North Khawdungseah min va chhuah a. Ka tang chuan duty in kan chhuak leh ta Phullenah hian ka awm ta a. Phullen atang khan khu lamah min koh thlak tak vek avang khan sarih riat kha kan chhuk thla ta a. Tah khan kan zuk thleng thla kha kan thlen hma hma khan min lo man tur kha duty khan la awm zel bawk chu kan senior Officer zawng zawng an man zo a. Captain Lalthana te ho maw? Khang kha an lo man a, tah chuan sawtah Phaizawl ri mai phawk an ti a, a dahna an siam a tah chuan an khung phei zel a. Senior officer zawng zawng an man zo ta vek a, chutah chuan policy hranin Putlang chu ka ho khan siam a nia. Tah chuanin khang kha independence sual leh sual loh vangah kei chuan ka ngai lo. Tun hnu ka chhut hian ka hmuh dan berah chuan. Khawzawl Lalhruai inlarna Zawlnei Party-na mnf Capital-a rawn luhpui atang khan kha khan min man khawm duhna thuthlung hran, thurin hrana min kaihhrual duhna avang khan chu chu kan inman chhan ber niin ka hria, a dik pawhin ka hria. Chuan politic-ah phei chuan PCB rilru khan ka hre zui a tun hnu ka ngaihtuah hian. PC kha mnf na support em em avang khan mla kha ti zah khan nei a. A hnu lawkah mnf nen khan inhaw leh em em te kha khang policy leh party thilah khan kan lo tal lut ve viau vang a ni maithei. Chung chu khilai ram kan han kal dan leh tlangpui thu chip leh tia kan rawn haw thlak dawn ten te chuan ngawpuiah kan han chho ten te kha kan han riak a chho lamin pui eirawng kan bawl a lui lian ve deuh bulah hian kan tlai thleng ka dar thum velah. Pu Vaia te an ram chhuak ta sakah tur zawngin Pu Vaia vah chhuahna lakah khan silai a da dum mai sa zawng kan ei ngei dawn e kan ti a. Ani kha hmanhmawh deuh mai hian hnar kaw dah van lam hawi deuh phuau mai hian rawn tlan haw hmanhmawh. Tu biak vel a hma salute an pet report a sial a chal dar ah tak kan kap thei la an ti ringawt a sa te kha kan ei lo leh hmel khawp mai kha tiang mai mai kha sat thang a nen pu vai khan inthen dawn sia memory ah enge min pek ang a tia pu vai chuan a sat thang engmah ka nei lo hang kaw thin leh hang kaw thin te kan inthleng mai mai lo Chu chu engtin ange? Pu vai chu kan zir chuan nuih tih zawk ve pawl takin ka chin ramah ka han awm a khatia China lut kan inghah lai pawh khan A platoon enkawl kha report te khan takin chang thei sin. An report a platoon commandant he kha nichin pawh khan sam meh tur te kha in ti a, pakhat phei chuan a met a, a rawn tlai thil a tih te khan report a, a tlai a tih report ni mang che pawh. Silai inspection kan han nei a le. Tilaiah mahni silai mu phawrh vek tur an han tia. Tah khanin hei an rawn inspection chuan kan pi atanga pathum nan en lai mek hian mahnin kha silai kha a kau rawp rawp a, hmeh per a attention a din tho a, sound an a din that leh mai tur kha a nia. Kha kan han ti barh barh thin a, khatianga fimkhur a silai mu phawrh vek ang intih pawh khan Mahni hma lukhum kap leng lawk tawk hi kan awm nge. Nga va buai thlak dawn ve. Tiang te chu kan nia kan planning dan kha a fuh loh a khitah chuan khan a planning a engkim kha a fel ta deuh a. A nih leh Miria ho bula in awm lai chanchin te hi ngaihnawm tak tak a awm ang a? Miria hun Miria hi kan pel thuak deuh ke hi kan Awm tam lo a maw? Aw. A mire ho kha chu ya Mizo sipai ka nia mit te pawh a rawk bawk ang a. Khangah te pawh khan tawn fen tawi te mai khap leh kan fen kha chuan keini chuan Eden bawh chhinna lam mawlh hi kan lo ngaihtuah tawh thin a. An thuthleh an leihlawn kai chho te hnuai lam hi kan lo chu hmuh mai tum hian mahse a lang bik chuang miah lo. An thiam viau ang maw? Aw khang te kha kan han hmuh tum leh kan han hriat chak chu a nia keini ho chuan mahse mah khatiang a hmuh leh hriat Awm thei lo. An thut pawh hian an khup pan an thing thi hmak mai a maw? An malpui chip tlai hian. An chho kal leh lo, an kal te pawh hi a bawp kak zo in an kal lo. A inrah chhawk chho hian an kal a, an fimkhur riau. Chung chu ania khang angah khan chuanin ih tlangval awm khawm na nana chu kan mit zawk lam te kha a lo ni mai mai a, chung te chu tam tak in an tum thin engmah chu an hmuang chu An beisei ang chu hmu chuang lem lo a. Khang chu mai mai kha ni bakah keini hi chu an inpel deuh thin a. Arakan ka va awm hian Special duty in khan dai lo a tih phir chumi ple chungah chuan ka awm a hemi kan S Lianzuala kan President bak hian kan awm a bawm ramah kan awm reng a. Chumi hnuah Pu Zuala te an awm lo a Pu Chawng Pu Chawnga hei hi chu guard in Tlangtawna tuna kan railway ia thawk Tlangtawna chulai chawlh hmun a awm ta tunah pawh a awm ang a leh Malsawma nen Pu Chawngzuala guard in kan awm leh a tah chuan Hrangtawna leh Dawnga kha a tir chuang kan pahnih kan awm a Pu Changzuala an lo man leh daih bawk sia. Thinlung chuan mi ri ramah chuan riah leh awm nan chu ka hmang lo ang reng. Aw. A nih leh tlangval rawl awm ta chu an nula te laka lo va nghal tawk an awm em? Awm ka hre lo keimah chuan bakah khatiang angah chuan maw? A then chuan lo va kal ang pawn a insawi duh mai thei a, mahse ka tiang lam kha ka hriat loh zawng a nih hmel a ang. Ka hriat ve ah chuan Pu Lalliana ho kan awmin lawngkawrah kan awm a, zanah khan tuikuk nu lo va khawih khan awm a, tuikuk nu khan an dap vel kawng hran te lo hre ni maw ni. Ka hria e ti mai bawk sia, an karbari hnenah khan an karbari khan i hria maw te a, hria e ti an rawn report a. Tah khan Pu Lalliana'n hei hi chu a rawn kawh kawh chu kan kap hlum nghal ang. A tia thin a rim khawm a, khabe hi sai deuh hlak hlak a ni. Tah chuan sipai zawng zawng kha V Battalion kha min fall in ta. Min fall in na hmaah khan keimahnia Englo police kan tih kha kha a awm a hrui zen a keng a, kan fall in amah khan a ding a, tuikuk nu kha min kawk tur a lo kal ta mai bawk a kawk kawh khan thi mai dawn bawk chiah a buai tlak a hlauh asin. Aw a hriat daih kha chuan kha kha kan CMP kan police khanin a hnung thir nawk nawk a kah hlum nghal tur kha a ni sia. Mahsela a lo kal de de kha an khar bari khan i kawh vaih chuan nangah pawh in thi lo thei lo ang a tia rawn vau nasa ni awm e. An mahni khar bari zawkin maw? Aw. Enge chhan ni ta le? Aw, tah khan kan fall in hmah khan a rawn ding zum ve ta mai mai deuh a. Aw. A khawih lo tu tan khan a hlauhawm hlei hlei maw tih mai tur a ni. Form a lo dang vek tawh bawk sia maw. Aw. Tiang te kha kan tawng a chu chu a lo khawih a ni awm ang e tih ah chuan ka hriat chu ni mai. Mahse mimalin an sawi hma chuan ka chin te pawh kha Pa chhungah khan a lo va khawi emaw ni? Tah khan ka chin ho khi chu an inrimin an inthlem chhuahna chu an thutna hnuai lamah chuan hmawlh tein hawl ila, tah chuan hmawlh te khan lo la zel a, an lak tawh loh chilah kha chuan an lo chhuak duh ni tih kha an dan deuh khi ni awm e. Tiang te chuan an lo va ti emaw ni mahse an hawlh chhuak chuang lem hlei lo a, khami hawlh chhuak chiang lem lem khan A raih bum kual leh va tirh awlsam lutuk a nia eih chi Mizoramah pawh va kal ve thla ngawt a, an lo nuai hrep a, khatiang mai mai kha thil awm thei kha kha tak takah mi chuan khawi lai emaw sawi duh dan te pawh an lo hmang thei a, khang kha a nia. Tin, bawm ram teng te pawh chu Kristian ram an ni ve a, ama ram kan va sawi tak a ti kha chu Miria kha eng chah khuam ah sawn la nei mumal lo a. Aw. A nih leh Kristian sakhua an lo nih chuan engtik lai vel atang nge Kristian sakhua an lo nih ve ang le? A rei tawh niang Pastor te pawh nei ve vek a maw bawm ho chu. Aw. Tin a an kohhran tam ber khu Methodist deuh vek an nia. Keini ho pawh hi Zaipawl hruaitu ah ti mai Zaipawl Pu Vula Vanbawng khua ho in Zaipawl te kan nia tiang chuanin kan kum rual rual hian zai hi kan rem ve a min ruai ropui an thleh tih te. Sebin ka lo kal e aw Lalpa tih te. Pu Vula van bawng khawi solfa thiam deuh hi lo nia. An Kristianna tak hi chu ka chiang lo ngawt bawm khu chu rei tawng. Hemi an incheina leh engmaw hi chu Mizoram a mi vek hi an rin leh an lak ve a ni, puan chei thlengin. Chu chu inpawh deuh chuan kan awm a. Hmarah chu an hla ah hian aw an Bible chhiar ah hian Anmahni Bible vek hi a ni lo a, Mizo Bible an hmang a, anmahni tawngin an chhiar zet zet thei. E, a va mak teh daih dawn ve le. Nia. An va thiam tawn awm ve. Nia, mak deuh chu a ni. Keini pawh kan inkhawm a, vawi khat phei chu bawm khan a ni se, Hawng Nik U Pathian Aw. Aw, ka la hre reng a nia. Aw. Ngaih nih upa nih hawng kan zang fahna chu fak chiam e a ti a. E. Zang fahna an tih te kha Mizo tawng kha chuan kan lo ngai phur ang reng deuh chu kan nui za khawp a. Mahrawh chuan mahni tawngah kha chuan Bible a inziak a chhiar kha a ni. Ngaite upa min hmangaih chu va nasa em tih kha a lo nia. E, va Mizo tawng pangngai tluang nen a va intu lo ve. Nia, khang kha nia an tawng pawh hi ka thiam ve mai ka awm a kei pawh tawng chhuah pawh ka hmang thei mai kei ka zak lo ti mai a hetiang kawngah chuan kan thiam loh kan zir hi kan tih tur a ni tih ka hria tin sawi duh em em hi nei la tawng hi chu kan hre zung zung deuh in ka hria a ni dawn khang kha bawm ho tawngah chuan a nia aw a nih leh an Mahni ah khan la hmanlai rin dan, hmanlai rin dan kan han tih ang deuh a la nung ah khawhring tih te inthawina lam ang chi te emaw la tuipui an la awm em? Khawhring te kha an la awm em? An mahni bawm ramah tak hi chuan a awm lo a, amaherawh chu miria kan tih ho ah khan maw? An khaw kan luh dawn an inthawi ni nih chuan kan helna tur kawng khan lo siam mai. Tiang chuan an ni saw chu sakhua deuh chuan hmanlai kan pi leh pu te ang khan la ni. Mahse Bawm ram chu chutiang a ni tawh lo. Chuan chuan Kristian ram an intia Pastor te bial nei te pawn an awm a, tirhkoh te pawh an awm a. Tum chu kan Engtik atang nge lo Kristian engtik nge in vote tawh tih lam kha chu kan lo zawt miah lo ka maw? Aw, a hriat pawh har ang. Lo zawt ta pawh ni ula. E, a va ngaihnawm ve. Chuan enge ni engtin nge ni zel e chanchin dang te? E, Pakistan ho te nen khan kan tlang ho bakah China ram kal kha chu ka ti khan a tawp deuh bawk a tin Kan lo haw hnu a boruak kha khati kha ka hmuh dan a nia, mnf politic leh mnf policy pawh ni chiah lo khan keimahni leh ka inmahni ka inman khawm vak kha chu inhriat tho vang a tiraw. Hrechiang lo deuh tlat mai a. Kha kha kan lo chhuk thlak hnu sarih riat atanga Thu lehna kan duty min koh thlak khan sawmi Arakan pawh ni tawh chiah lo chhan tlang kem kan tih vel hi maw? Bangladesh rama ania. Arakan kan tih chu Bangladesh tel a nia. Kan Arakan sawi vek ringawt deuh a mahse Arakan tak chu sawtah tuipui kam Tuifinriat kam te a nia. E khangah te pawh khan inkahna te khan va nei ṭalh ṭalh tawh mawle ram tan hi chuan hetah Tripura ni se camp kan bei a, Burma ni se chuti bawk. Khang khan kal loh lai ram pawh kan nei a mahse kan chhinchhiah se chuang lo a. Marawh chu tih hi kan thleng a. Mar chu Pathianin kan tan a tha turin ro a rel ah ngai ila. Mipui neih loh nai chuan revolution hi chhunzawm theih miah lo a. Mipui kan nei lo ta deuh hlek pawh kha anga tuna Kohhranina tawngtaina leh remna nei tura min tihna pawh hi a pawm awm lutuk a. Tin kan lo chhuah thlak a, Kachin-ah khianin representative kan rawn dah a maw? Chutah hna ka ho tawng keinin a kan tluk loh pakhat a awm leh a maw? Tunah hian representative in captain Kamliana Dungleh sawn a awm a, mi ho chuan engemaw zah kha kan dah a, chuan Lalfaka a lo haw thla tawh a, chuan Lalrina. Tualpui Vengthar khu. Aw. Chutah khan an kap hlum e an ti a. Awna a lo haw thla tawh a, Faka a lo haw tawh a. Aw. Chuan an ni chu Nefaramah lamah te chuan an lo haw thla a. Enge a nih an rawn haw thlak chuan an mahni chiang deuhin ka be lo na chu. Lalrina kha chu khitah a lu phum ta. Tunah hian Darlawn khua Kamdingthanga a awm a. Aw. Chuvang chuan Kamdinga chuan citizenship a nei a, nupui fanau niin a awm ta niin an sawi a. Mahni a engtik nge a lo kal thlak kha aw. Chu pawh chuan a lo kal thla mahse a haw chho lem ti a. Aw. Tah chuan Kamdingthanga hi laiah lo haw thleng lo chu ni ta a ni. Chuan kan rawn haw thleng thla representative kan dah dawn khan Chu Kamliana captain ho in kan dah a ni ang zah kha. Kan kal leh hunah pawh chutia awlsam zawk nan kan inti a. Tah chuan Naga a an commander an dah chu lieutenant a nia, keinin captain kan dah a. Ani Nagaland khi chuan keini chu officer te NC JCO te kan han kai tir reng reng a hi. Sorkar pawh lo piang se inkai leh tur awm chuang lo promotion inset nghal kan ning ti a. Khawvel chanchin thar English emaw Hindi emaw tawng dang emaw khawvel chanchin thar sukhet ngaithla ta tur hi kan indah thin e an ti a. Keini chu kan ni lem lo a, Mizo tawng chauh thiam te kha Lieutenant Colonel kha ni vuk ringawt a. A Mizo tawng chauh thiam a order pawh chu a buai chut kha an tia ka sawi chulai chu. Kan Army Chief in a mahni bial chhunga mi radio zawng zawng khawm tur an ti a. Mahse, va dil ngawih ngawih an phal loh chuan an ti leh a. Kan han ti a, mahni bial khuah khan radio awm te kha khan khawm dawn a, va dil ngawih ngawih an phal chuan si loh chuan va khawm ngawt mai khawm chuang lo mi an lo ui lo thei si lo. An order chhuah dan te pawh a chiang kual lo ni. Lak vek turah khan an lo ui viau chuan lak sak loh tur kha an ti leh ring. A thu a nei deuh tlat. Kang te kha a nia. Chuvang chuan khilai a kan han awm ah khan Naga ho chuan tiang hian an ti a, keini chu kan ti ngam lo a maw? Hei a mahse ka thin ho khan Mizoram kal tlanga Pakistan a contingent in kal kha Mizoram ah hian arm engzah nge in pek an ti a ni. Naga ho khan an chhang ta engmah kan pe lo. Revolution tho an hian ram min hruai tlang tlat a. Ti tak hianin kan lo kir leh a, min hruai leh a, engmah an phut lo, kan lawm em avangin rifle sawm kan pe. Nangni erawh chu tunah China hmuh kan duh a, kan lo kal a, 150 inti hi chu a tha kan pe ang che u. Za za pawh ti lo kan peng chu. China kan hmuh the kan training na neih hrim hrim hi chuan engzah pawh chhiar loh u kan peng che u. Bharat revolution unau theuh kan nia kan intih dan erawh hi chu hun lo kal zelah chuan in hnar hi in la hmu ve ang an ti chak ngam a ni. Ka chu chu a ropui leh tlat tiraw? Nia, keini chuan kan ti ngam reng reng hlei nen. An president in eng nge maw an sawi na kha. Chu thu nia politics ah chuan kan lo up deuh hret na lai chu awm ve lo thei lo. Kawng kawng tam takah tha zawk in ti mai la, a tih ta kha chu kan lo nei ve zel tho a nih chu. Chu chu a nia kan independent sual kha chu a mipui lam kha kan la inpeih lo hret a ni awm aw tih Politic leh thiamna lamah maw? Keinin international level in sipai kan kap rup rup a mipui dan tuar a khawdaiah kan kap a chuti khati kan tia. Gorilla tak takin lo thil chu kal hmasa apiang mal meuh meuh thei la chu a sipai kha kan chawm in thei dawn a. Mahse ka tiang lo khan an silai kha kan ring ve tlat bawk hian loh theih loin. Ni e. Aw, e a ngaihnawm khawp mai bengvar thlak bawk e. A dang dang pawh khawi lai lai maw kan chet hei a tam mai a maw? A pawn deuh anga thliar a nih loh phei chuan rilru lo lang ang ang sawi kha chu thil ho bawk na lai chu a awm a, chulai chulai chu han tih vel amaherawhchu kan kal dan pawh kha ka chiang kuang lo deuh chu ka rawn sawi a. Amaherawhchu kan tawn hriat en ang vek lo a ni. A lehlamah chuan hmeichhia pawh lo engemaw deuh hlek pawh an awm thei a mahse Ih, ka tawn lo avang a ni lo ang ka ti thei chawt bik lo a mahse an min an lo tawng a nih chuan ka hrethiam chuang lo kei chuan khatiang kha ka ni lo deuh hlek ka bakah tin kan han nih chinah a section kai hruaitute emaw kan nia tute tih emaw khek ve deuh zel na lai awm lo thei lo ram vah te pawh maw ai sai kap em an tih pawn a kap lo a Naute chanah hian awm ve deuh tih mai mai hian ka ti. Ka tiang nih chinah kha chuan anmahni anga han vah han vah hi a tam lo tlat a. Chuvang kan hriat loh pawh an hria ang a, kan hriat loh ang pawh an hre thei tlat mai chu chu nia.